Kan khung hung leh zung zung. Tisual leh mahsela thiam lo chan tir chuang lo. A a sawi awmzia dik taka te phei chu leiah hian ka la awm a, tisa in ka awm a, Jeriko a ka awm laiin Jerusalem ah ka awm thei lo va, tunah hian ka chhan chhuak che a, chuvangin ui reh leh chuan hei dan ram a ni si a, an deng hlum tak tak mai ang che. I tan a pawi lutuk dawn tih tiat hlek a ni. He lei dan a ni zawk. Nu pakhat ui rein pem daih ka chak a ti a, khawiah a ti a, ka hriat tak tak nge a ni ang a hre lo khua a ti. A chhan chu eng a ti nge? Aw a hre lo khua a, ui re kha Pathian khan ngaidam mah se la. He mihring nun danah khan vawi hnih vawi thum a ui ve tawh a nih si chuan vantlang zingah khan vantlang zingah khan nun nuamin a leng thei tawh lo tihna a ni. Chu chu Lal Isua'n a hriat avangin kal a tisual leh tawh suh ti mai a ni. Pu Rinmawia thusawi ngaihthlak chuan tia sawi khawm hi nuam zawk ang a. Tin, englo chungchang hi uluk deuhin sawi ka duh a, maw thil pakhat uluk deuh leka sawi ka duh a. in ngaihtuah zui ve tan. Chu chu Lal Isua tumkau nia Lal anga Jerusalem a luh khan Sabengtung chungah chuanga an lo chawimawi a, Sabengtung pawh an chawimawi tel tlat. Puan an lo phah a, maw? Puan an lo phah a. Chhawl an lo phah a, an lo chawi mawi hup hup a, Sabengtung kha a beng a bial ta chuang lo. A ngai reng, ram Sabengtung nen a ngai reng. Chuvangin Vara pawh hi Vara nge reng kha a nia, amah Isua chuan hian ropuiin ka lang ve mai mai. Chu ka nihna tak ang min kan hriat loh chuan a pawi thui lutuk ta a ni. Aw, chu chu ka zu sawi duh taka chu. Sabengtung mai ka nia, sabengtung mai kan nia. Keimahnia Krista a chuan hian kan ropui ve a ni tih hi kan hre thei thlawt lo va. Case hmusit tawk, zungawl vei hmusit tawk, upa uire hmusit tawk, enge kan danglamna? Upa pakhat phei chu tunah upa min ber ni si i hliam a tuar a, ka nui zel lutuk a, min hrilh tir chuan a ni maw? Ah, sabengtung ve tho a nih chu ka ti. Sabengtung pangngai kha la ni reng a, Isua khami lak atanga chhanchhuah nih dana kha thiam lo, helai ka sawi ka sawi zui duh. Nitin chhandamna ka tih kha. Everyday, oh, englo, nitin mai hian Chhanchhuah kan ngai chu sawi darkar tin minute tin a ni. Aw, kha kha nitin a cross buin mi zui rawh se tih pawh hi put reng tur tih lam a kawk ang. Keimahni thihna tur cross kan pu a, kan zui ta nitin kan zui ta a ni. Tichuan nichina ka sawi ang chiah khan a ka ler ro si ka hur tel leh nghal a ka ti ang chiah khan. Ka nihna dik tak a nia, ka nihna hlui ka tisa nihna a nia. Chuvang chuan chhandamtu kha englai pawn ka nghen hnaih, ka en reng a ngai a ni. I zawl leh Isaiah ziakah chuan i engtin nge tih, Kawl kile mi zawng zawng te u ka lam lo hi u la, chhandamin awm rawh u. Be safe a ti. Chhandamin awm rawh u. A lam hawi mai a chhandam. Ni. Tehkhin nan RD mutpui ka chak lai tak mai khan han ti teh ang. RD han bawh ve a han mutpui ka chak lai tak mai khan Lalpa hei chu a dik lo. A lam kan hawi a, min chhan chhuak a, ama rilru min pe. Chu te mai chu nia kei kha mihur ka la ni lo tihna ni chuang reng reng lo. Keia kha chu ka la sual reng a mahse Krista in a cross ah min kheng bet mai ni keimah mihring na lam a kha. Chuvang chuan Sabengtung chunga a chuang hi ka ngaihtuah thin a, kha sabengtung kha ram sabengtung nen a danglam lo. Pastor pawh hi ram sabengtung nen a danglam lo. Zurui nen kan la danglam chuang lo kan nihna hlui a chu. Evangelist sang taka pawh hi sabengtung tho a la ni. A chuanga kha Isua ni mai mai ni. Chumi avang chuan Isua a lo chuang a, Isua a en reng a, Isua zia a kha min an hmu a ni mai. Chuvangin mak tih lo tur nichin ti khan hriata kan unaupa kan in pe reng a, hriata ah pawh khan Isua a chuan lai khan en ti teh ang. Isua an chuang lai tak tak kha chuan a lar hle a ni maithei. Ah Isua an khawnge kan chuang hrih lo teh ang, nangmah ten awmzia in hre ve teh se. A ti a, Setana kuta an pe mai chu vantlang pawhin sabengtung dik tak a lo nih hi le, a ti. Kei chuan ka ngaihdan a danglam ther te lo. Pulpit-a nung taka a tih lai leh zu hmuna a awm lai kha ka ngaihdan a danglam ve lo reng reng. Hei hian a pawm leng vek. A chhan chu chanchin tha kan tih a chu eng nge Pathian thinlung lam chin fel a ni tawh a. Pathianah chuan Adama atangin vawiin lo la piang tur zawng zawng sualna hi A silfai vek Pathian thinlung lamah a awm tawh lo. Chu chanchin tha a chu puang turin Saddam Hussein-a te i ti teng, terrorist ho teng te hian an hre lo mai mai alawm. Pathian lama lungawi tawh tih chanchin tha kha hrilh ro min ti alawm le. Chu mi hrilhna a zarah chuan nitina chu chanchin tha chhandam chawpna chu Hrilh an nei lo in engtin nge hriat ang ti ta te rawh. Chuan nitina chhandam chawp kan nihna lai te hi awm ta. Kan thin ur viau chuan kan na sia. Mi ka ngaidam thei lo, ngaidam rawh min ti sia. Mi ngaihdam thei lo chu hrehawm deuh asin. Ka ngaihdam thei lo a tak mai kha kawng a rawn kal phei a, hmel ka hmu peih lo a, lehlam ka hawi muk a ka lut daih. Ka na ut ut a hre der si lo, keimah chauh khan ka tuar reng a. Chuvangin ngaihdamna te pawh hi Lalpa hi ngaihdam ka duh tih mai tur a nia, ka ngaidam e ngaihdam ka duh. A pakhatna a ngaidamtu kan dam hmasa ber. Ka ngaihdamah khan a hriat phei chuan a dam tel ve a, Pathian a dam tel bawk. Kil thumin hna thawk. Chutiang chuan nitin mai chhan chhuah a chhandam kan ngai a. Chumi avang chuan ka tan chuan Isua sawi tel lo a sermon thlak reng reng hi chu ka ngei tlat. A chhan chhuak a chhandam mektu sawi tel tawh lo hi chu. Ka rilru awm pakhat kan sawi ve ang a aw. Nichina i sawi ram chiah kha heta zu in mi a zu in lai pawn sa beng tung pulpit tlanga din pawn sa beng tung i ti ta tiraw kha kha i thlir dan a ni ta tiraw nangmah ah chuan kei chu ka ni lo ta tlat thin a nih chu keimah kha kan inpuang anga i ka nih lohna chhan chu Pathian hming lam chung sia. Pathian ti chung si a, he lama a tha lo tih hre reng chunga va ban emaw va ti tlat si. Mahse, he lam an tih laia eng nge ni anmahnia inkil tawihna awm chuang si lo. He lama pulpit tlangah rau ber anga zu nung leh si ram zu hmuh leh khami zu tawn kha Kei chu ka ngaidam thei lo tlat nia mawle. A mak lutuk, ka ngaidam thei lo re re. A chhan leh avang kan sawi anga ka ngaidam theih lohna chhan chu pianthar tak tak nun chu tihdan thlak thlen kualna mai mai a ni lo a ti ta a, ka siam tur in maw? Isua Krista rin a ti. Rinna chu thil tih a ngai tlat si a ni. Chu ring a intih si chuan a thil tih ah khan a lang tur a ni tih Bible in min hrilh si a. Khami kawp kual a chang a heta dawt sawi heta ih eng nge ni Pathian duh loh zawng va ih va ti tho aw tih hreh chuang si lo. Mahse he lamah nihna leh chanvo leh mawhphurhna ina a delh hlen tum si a va ti si lai nun ram zu hriat chiah khan Kei chu ka ngaidam thei tlat lo nia, ka dam thei miah lo. Ringtu tih kha chi hniin kan sawi ang a. Aw, helai ram hi Pakhat ka dam thei lo na pakhat nia ringtu maw? tih pakhat chu kan sual man ba a tlakna rinna vanlawnna a nih chu. Pakhat leh chu Isua i ring tak tak a nih chuan. Lal Isua ka ring a ni. Ka lo ring lo leh thin. Rinna chuan eng emaw maw nangmahni leh nangmahni inchhin thin ula infiah thin rawh u, a ti a. Umm, ngaw rawh u aw, ka rawn tai lawk ang. Lalpa kan Pathian, nangmah hmaah ka lo kal a, keimi bawlhhlawh hi nangmah ka rawn au che. Nangni Setana leh a hote, Krista nunna leh a thil tih theihna leh a thuneihna in ka hrilh a che u. Vawiin ni ah hian helaia tel ve tur hian kan sawm lo che u a. Khawiah mah kan thil sawi lai te ti nghing lo tur leh rawn ti buai lo turin het atanga chhuak tur hian thu ka pe che u. Nangni lamah chuan thuneihna zawng zawng neitu ka ni e, Krista ah hian. Chumi Krista Isua avang chuan helaia kan Pathian pawla kan inbiakna reng reng min ti tlawh theitu tura. In rawn rawlhna zawng zawng hi lo chhuak nghal turin thu ka pe che u. Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Nangmah lamah chuan misual mai kan nih rualin nun min pek Krista atang hi chuan engkim lal kan ni. Ral do turin Krista Isua in kan ding e. Lal Isua hmingin heng hian lawmthu kan hrilh a che. Amen. Ah ka theihnghilh thut atin lawm. Thil pakhat ka sawi duh awm a. Pathian thu kan sawi dawn tak tak reng reng chuan tawngtaia inthah hi pa tha. A nih loh chuan pastor hmang te pawn a pawimawh lai tak an rawn lut a, hetiang hi a awm thei. Hei hi a takin vantir ko in min hun rawh se tih hi kan tihna a ni. Tichuan kan sawi duh chu ringtu han tihah hian chi tih a awm ta a. Rinna pakhat chu kan ringhlel lo. Lal Isua'n min tlan a, a thisenin Pa lungawi lohna a silfai vek tawh thiam chang kan ni tawh tih rinna hi thil nghet a ni. Pakhat kan sawi dawn alawm lo tawng hrih lo la maw? Pakhat lehah chuan rinna hian ringtui ni a ni. Ringtu awmzia tak taka chu mahni tla dera Pathian rin chhan a nia. Duh leh tunah pawhin min ti thi rawh se ti a ni. Thih nghal ngam i nih loh chuan i la ring lo, rinna i la awm lo reng reng. Dam nghal ngam i nih loh chuan rinna i la awm lo reng reng. Rinna han tih ah chuan a ringtu ah chuan Isua nun a lang chhuak thin. Nichin i sawi chiah kha. Isua nun lang chhuak tur chuan rinna a awm a ngai. Rinna kan tih leh surrender kan tih te, inpumpek kan tih zawng zawng te hi rinna vek a ni. Thil dang a ni lo. Keimahni ngaihdan awm ve tawh miah lo a tih ti ti atana han inthal meuh chuan thenawm ten min han an khum chiah Lalpa nga tinge mawi an khum tir leh kan ti lek ta ni. A ni lo mi RD? Hetah an rawn tia dik lo tak takin min rawn tih pawh hi Pathian phal na lo in lo thleng thei si lo va, a ngawi hmak a ngai. Chuvangin rinna kan tihah hian rinna ah hian kan awm lo a nih avang alawm kan buai mai mai. Lalpa! Nangmah ka innghat luau mai. I ti tiin mi ti mai rawh kan ka ti thin a. Vawikhat chu tehkhin nan mai mai kan sawi ang a. Ka garage a tawih deuh tawh a ka siam tha a, i ka chhiah tir a, ka motor in. Tah chuanin thing mai chuanin a ban i phun tawh lo te an tlupi na ei a buaithlak em em ka ti a, cement in ti teh an ka ti a. I a ban leh bing kha ka laih tir lo le. Tehkhin thu kan sawi lawk a ni. Tah chuan ruah lo sur dawn a tlai lam an en bang dawn ta a kha khuh tha ro rangva hlui khan ruah lo sur anga a min chuan in a chhilh leh vek pakhat pakhat pala nge ka ti a. Tiang mai kha tih avang khan tukverh ka va hawng a tlai lamah khan aw zanah khan Lalpa hei ruah te sur hmel riau mai leh nghal a. Ka veng thei miah lo ni lo, veng rawh a chhilh hi ka duh der lo nia ka ti a. A sur ta hlek mai a, zing karah khan kan dak chhuak leh chu a lo khat vek mai a. He, pa fa duh dan a va rual lo va e ka ti a. Thenawm te nuai za, keiin a vur lo ka duh a, nin a vur a, a fing zawk in i sia pawm leh phawt mai ang aw te chu chu ni rinna chu. Pathian zawk kha rin rawlah kan ring a ni. Min ti hlum dawn mahsela ka rin a khan a duh duh chuan mi tiang chu a duh leh Setana kutah mi barang a zu te pawh mi rui tir leh hriang chu mawle kan inphal tak tak em. Vawi khat chu inpumpek chungchang Reverend Lallulan i sawi dun teng a tia i ngam lo ang ka tia engah maw ti. Ani Pathian hian Reverend Lallun khu nuthlawi zu zuar khu zu luh khung la i hmai tawp khawpin zu in la Tichuan i zal deuh anga kum nga hnuah ka la chhuak leh chiang a rawn i bawl dawn nia tih se i ngam tho em ka ti a. Pathianin ti ngei ni Pathian tih ngei ni ta se le i ngam tho em ka ti a. Hei ka ngam lo reng he ti. Rinna a awm lo reng reng tih na i kha mihring kha a piang thar lo ka ti lo. Vanram a lawn dawn lo ka ti lo. He lei vanramah khan an awm lo hrim hrim. Eng pawh lo thleng ang hmiang mi zawng zawngin min ten ang hmiang ing mawle. Chu chu lawm kan innghan a, a ti ti a ti tan a ka in ka awm hnuah hian alawm ka nun hi a hlim em em a, ka thlamuan em em a, lirpui pawh lo nghing mahse ehe hei heti lai ram nunah hian in hria ang ka hre lo a kei chuan i tunge ni kha khiti lai Hualhima nupui. Veng chak a mi. Khi khi ti lai khian Hualhima nupui khi khi motor pa zuar khi khi khian a sawi a. Hualhima nupui hria em? Hualhima nupui. Hualhima. Aw Sangpui. Aw Sangpui. Sangpui min hrilh a. Pi a me hi an tia chhang zuar a mani. In hria em? Hria. Hria. Chu chu a fate addict vek an nih avang khan ka fapa a lo addict ve sia a ni hnen atang hianin eng emaw ka dawng mahna ang ka te ka ko lut a a ti. Hei kan fapa lo addict ve a ka ti dek dek a, kan thutthleng khan kawk a heng te hi ta a ni em a tia ni e. Kei chu ka faten damdawi man an hralh zo vek tawh amen. TV te hi a tia kawk kual zel kan ta kha ni vek sia an hralh zo vek tawh amen a ti ta zel a ka tla rawng rawng chu chu ni ringtu chu rinna a awm a a rina khan an chhungkua a enkawl mek danah khan a lungawi pawp mai a amen miah mai chu chu ni ringtu chu. Kan ti teh ang. Heta ringtu a kha a awm a, piantharna a ring. Pathian chu kan ring theuh alawm. Kan sawi thui hret ange. Lalpa ringtu kan ring theuh. A rin chhan Lalpa ni erawh chu mahni tha chakna te kan ring a, mahni hlawh te kan ring a, pawisa te kan ring a. Chinfel hi ka tum nasa lutuk tih kha ka inman. Chu i. Tunah te hian pawisa a inngah te hi maw? Pathian a innghat lo pawisa a inngah chu pawisa ral dawn hian a buai thlak tak tak a ka duh tawh lo rin. Pawisa hian ka inngahna a ni lo ka ti mai ni. Mahni luk pawh khanin ka fanu hmang angin a nu englo na hian hei kan daih dawn lo nuai hnih vel rawn thawk thawh teh a fix hi kan phawi nga ni mai lo bawihte ka inngahna a ni ve hleinem ka ti. Kan nunah khan innghat duh tawh lo a ni. Mahse kha kha thlemtu chuan pawisa innghat turin mi bei mi bei tho. Innghahna atana pawisa kan hman chuan a zawh dawnin a buai thlak em a ni. Lalpa hian innghat lawk lo lai a pawisa neitu ah hian duh leh mei ah len te hianin kan chhungkua han awm thap mai la ti chuan Pathian ropui zia hi a lang dawn tan asin mawle khan an hlau khang lang a. Rinna chu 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 ni. Rinna chu chumi ah chuan a hahdam a ni. Ka thianpa Thangsanga an in a kang leh puan vengin an tlan chhuak, an nupa in thelh chi ni tawh saw lo zanah a eng ut mai a, a a eng ah khan Hallelujah a ti hem. Kan inang lo. Lungngai vak mai la a kang tho dawn si. Enge chunna? Chuvang chuan Lalrim ruata innghat hi ringtu awmzia chu ni. Kan rinchhan a chu Pathian a ni a. Sum ah kan inrinchhan lo a, kan hlawh ah kan rinchhan lo a, kan engemaw ah rinna kan nghat lo a, doctor ah rinna kan nghat lo a, a hmang ve duh ang a tiin mahni pawh kha vei entir a, Sanga lai min chawi tir leh nghal. A hmang duh ve phian leh nghal a, aw ka that phah ta phian a hei. Chu chu ni zawk a, kha mi doctor in a min enkawl danah khan lo tlawlh fai vek pawh ni se eng atan mah ka ti chuang lo, ka thinlung a der a der chuang lo. Chulai chungchanga chu ni, ka zu sawi duh taka chu ringtu i tih ka kha. Ringtu tak tak nunah chuan Amah a thi der a, amah atangin Krista Isua nun a lo luang chho thin. Mahse rinna khan a awm loh thei aniang, in awm emaw nangmahni leh nangmahni in chim thin ula, in fiah thin rawh a ti avangin hei hi thil nghet a ni tlat lo vang. Lalpa nangmah kan nghat leh phawt mai ang, kan ti reng mai a, a lawmawm a ni. Lal Isua pan lo thei lo min siamtu reng reng hei chu kei chuan lawmawmah ka ngai tawh a, tehkhin nan kan sawi thui leh hret. Pakhat. Lal Isua kha a chhungte, a chhungte ka ti mai ange, an innei a, an inneihna a kal a, a chhungte kan tih rawkna chhan chu a nu Maria tel ve danah khan an chhungte ni ngei ngei tih ka ring tlat a. Tah chuan thil mak deuh mai chu inneihna a chawimawi a, an ti leh thin a, chawimawi vanga kal ni hian ka hre tlat lo. An chhungte ni sia uain an tlachham dawn tih kha hre ru sia, a tel ve lo chuan an mualpho dawn tlat a chuvangin a kal ve ni khan ka hre tlat mai ni. Ka chhut ve dan mai mai nasa hmun a nia, a pawi lo va. Tah chuan uain an an sem a, an thal a, a thlah lai pawh khan kuang kuang mai, a chanve an thal pawh khan a va ngaihsak chuang lo re. Isuan mamawh hek lo. An la ngah lutuk a Isuan mamawh lo reng, an thal kang tang ta, an mamawh tan ta. Isuan mamawh dawn tan ta, an thal kang vek a ta chuan. A che ve thei chak. Kan kang that khian alawm Lal Isua kan mamawh. Kan kang la tur hi kan hlau mai mai alawm. Chu chu ni ringtu awmzia chu. Ka rin a che dawn ta. Tunah chuan kan amah in a min pek khawl sa zawng zawng a zo tan ta sia a che ve dawn hnai Hallelujah kan tih laiin thenkhat in Lalpa khawngaih takin hei min pi hram rawh an ti a. Ha em em in Pathian an dil a, kan inang lo teh sin. Chuti lai a chu, chu nun a chu ni ka aw sak che u. In hrethiam em? Chu nun a chu ka aw sak che u ni. Lalpa, kei chu engmah lo mai mitthi mai ka ni. Kraws ah i rual a khen ve tawh mai kha ka ni. Setanan an tinunga sual kawng zawm te pawh kut thei kut tin A, kut zung te tiat pawh sual ka hne thei si lo va, thil tha lah kut zung te tiat pawh ka ti thei si lo va, ka tih ve deuh leh ka chapo pui a, midang dem nan ka hmang a, Lalpa ka nun reng reng hi ka duh loh, i nun ka duh ti reng tur kan lo ni a, kan han fel deuh chuan a fel lo kan hmu zawk. Zing chawngchai inkhawm an kal zing deuh chuan kan upa te hi an kal la. Kan chu keimahni in nge kan kal, keimahni chakna in nge kan kal, Krista chakna in tih laiah khan kan hriat fuh a tul ta. Kei chu zing chawngchai inkhawm te kan kal peih lo khawp i ka tia. Ka kal peih lo em avang hian ka kal tlat mai a, ka ni tawh miah lo. Mi ni fel mang e pawh min ti sia, ni lo, keimah ka ni lo, keimah Krista Isua nung zawk a ni ka ti ang. Ka kal tlat lo sia. Zing tho te hi ka peih lo em em a, tunlai phei chu dar thumah ka tho ziah leh. Dadi leh chan ve hi chu ka inbual tui vawtin ka inbual ngei ngei a. Mi tur tu awm a ka ti lui, chu chu ka ngen bawk a, Lalpa i nun ka ti a. Tichuan zunthum thisen sang ngei ka nia, a lo ngei phian a. Darkar khat vel kan kal a, kan kal haw lamah tawngtai inkhawmah luh tum lo mai la ka lut leh chut thin a. Ti reng reng a ka kal a kha keimah ka ni thei lo. Keimah Krista Isua nung zawk a ni. Chu nuna chu ni ka aw sak chu tak chuan nun phu zek hi a awm lo ka ti teh ang. Chumi chu ka nei reng tihna a ni bik lo a, ka nei lo ve thut reng fo a nia. Chumi nei lai tak tak chuan nun chi ai kan tih a hi maw? I chi ai a awm tih. Eng pawh lo thleng se ehe a ni mai a. Chu nun nun chi ai ve lo chu Krista nun a chu ni ta. Hei sap tawngin han ti khang lang ila panic proof an tia. Chi aina proof a nih chu. Sum sum pai pakhat mah a awm tawh lo pawh a Amen. Heng kawng hi min zirtir tam lutuk a, parole in ka awm hnuah cheng khat nei lo hian ka awm zing e. Chaw ka la ngei reng reng lo. Ngei ve tawh te pawh hi ka chak teh reng nen a phal tlat. Chu nuna chu a taka kan tawn avanga helai ram hi chheh tur hian ni hnuhnunga a bel ruat ka ni ve sin. Kan inpuang ngat teh a. Sanghnih pakhat kum atanga khan i mi hril a ni. Ka chhiahhlawh Mosia thi ta, ka fa Israel te Kanaan rama hruai lut turin min ti tlat. Jordan kang turin, Jordan thihna Jordan, hemi mihring hlui thihna Jordan kan ti kher teh a. Chu tura a bel ruat ka nia, mahse mi mala lo chuan ka la sawi ve thei lo a ni. Pulpit ah la sawi ve thei lo. Chu chu Ka zuk chapona lam a ni lo nia, chuta ka testimony chu ka hrilh duh vang chu a nia. Sangdi pakhat ah chu chu min hrilh a, Lalpa chuti a ni maw? ka ti a, RV lamah kan buai ta chak, ka rang vang mual lo. Aw, damdawi inah ka zu rei vangin min dah chheng mai a, nge a kawng tawh lo reng reng, a thil min tih dan eng khan kawng tawh lo reng. Kei pawn ka hrethiam bik lo. Ka sual tih chu ka bengin ka hria, ka thluakin ka hrethiam a, mi sual ka ni tih chu ka sawi. Mahse ka sual tak tak a ni tih kha a taka ka dai lo chuan ka lo chiang hlek lo mai lo nia. Army lamah, phunchawng lamah maw a sual chitin reng tih loh theih lovin ka nun an kal tak tak mai chu. Tunah hian ka tho chhuak tan ve dawn a ang a, ka tho pawh ka la ti duh lo. Kan sawi nghe nghe teh ang heti laia Sam ziaktu ziak hi ka ka ti duh lo. A chhan chu ti hian Sam-ah hian a rawn ziak a, Sam number. Number sawmlina, sa sawmlina. Lalpa chu ka nghak fan fan a ti chuan anin min rawn thlek a. Ka au chu a ngaithla ta, hei chu kan la hre thiam. Boralna khuar khurum ata chirh duh ban taka ta chu mi khai chhuak ta bawk a. Engmaw? Boralna khuar khurum chirh duh ban tak atang chuan ka tal chhuak ta a ti lo. Min khai chhuak a la ti ta fan. Ka chhuak thei lo zawng lo kha ang atang khan. RV atang khan ka chhuak thei tawh lo. Marawh chu an chhiar zel mah teh mak deuh chu. Boralna khuar khurum ata chirtu ban taka ta chu mi khai chhuak ta bawk a. Tin ka ke lungpui chungah a nghat a, ka ke pen a ti nghet a. Engtin maw? Ka ke chu Krista lungpui chungah chuan ka va nghat ta a ni lo. Min nghah tir lo chuan ka la nghat thei chuang lo. A nghat a tia lo. Ka duh lutuk helai tlar hnih tlar thum lek hi. Tichuan engtin nge a tih leh ta? Ka ke pen te chu a ti nghet a. A ti ngheh lo chuan ka ti nghet thei chuang lo. A a a a hma a ka thin kha tunah chuan a a ni. Tun hma chuan ka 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 pen chhuak ta a, rawng ka bawl ta a ka ti thin. Tunah chuan a a a ti. Lalpan keimah hmangin a ti ta tih loh phei chu ka sawi ngam tawh lo. Chu chu keimah engmah lo ka ni avang mai mai. Engmah lo ka ni ka ni hmu chhuak chiang tak tak chu hei Sama bawk hian kan chhiar teh ang a kan va ka va lo te nawi tak em aw ka tia. Lal Isua pawh khan khawvel a fan lai pawn Pathian fapa meuh ni mahse tu thu ka sawi hi ka thu ni lo, ka pa mi tir tu thu a ni a tin thlap thlap mai ni. Samsung ruk pahnihna changkua hian tiang hian a ziak a, mihring nih phu ka sawi ta a ni. Mi chite te hi engmah engmah lo mai an ni a, heu! Mi mi chite ho zinga mi ka ni em? Mi mi chi lian te pawh hi dawt mai an ni. Bukna ah chuan an kang daih ang a, engmah lo mai mai ai pawhin an zang zawk a ni. Hei engmah lo mai mai ai pawh a la zang ka ni hi. A engmah lo kha chu engmah lo pawh kha a tet tawh teh reng lo. Chu ai pawhin ka zang a. Lal Isua lo hi chu chhuan tur ka nei lo chu chu ni mai. Isua lo hi chuan zu rui leh sa ka ni. Isua lo hi chuan mi nu pawng sual sa ka ni. Ka sawi tawh kha ka mihring hlui chu a hur si a ti kha. Khatiang ang chiah chiah kha ka ni. Chuvangin nitin mai hian Lalpa lam ka hawi a, tunah pawh hei RD te ang te i rawngbâwl tur ropui deuh mai inah te kan leng ve a nih kha. Zahthlakin a han ngaihtuah mah teh u. Mi pangngai mui min lo mu a ti hian a ni alawm. Ka nihna dik tak hi ka pawm asin. Chumi atang chuan rinna Ring lo thei lovin min siam a, tehkhin nan kan ring kan tih pawhin rinna hi thil pek a nia aw, mak deuh chu. Rinna avanga khawngaih rinna avanga khawngaihna chhandam in ni. Chu pawh chu nangmahnia chhuak a ni lo, Pathian thil pek a ni a ti. Ring lo thei lovin min siamtu hi Pathian a nia, A rin lo theih tawh lo a kan ring tawp ni. Tehkhin nan a rin lo theih lo a kan tia chu. Ring lo theih lo min khalh Voi khat chu kan inhnial a, kan ring thei lo an tia. Kan ring lo thei lo ka ti ve a. Kan ring lo thei lo ka ti ve thung a. A a tawng danah hian a buai thlak. Lazara thi a thlanah ni li lai a awm tawh a, a ring thei tawh hle nia. Mi thi fel der tawh lo, Mizo tawngah chuan a dik alawm. Mahse lehlamah thung chuan Lazara kha thi fel der tawh a, a mu tlawn awr tawh a, rin mai lo chu tih theih a nei tawh lo. Kha kha lawm rinna chu engmah ti thei lo a khan a ring a ni. Chuvangin engmah kan tih theih loh chiah hian amah rinna a lo chhuak dawn tawh a, chulai chu kan hlauh lai ber chu ding pawisa an ral chiah mai a, fee fate fee tam chi a eng emaw a hmanna tur a tam si pawisa bawm an kang chiah chu. Pawisa a rinna nghat ho chu kan buai teh mai si. Chuvangin nichin a insawi ta rinna kan tih tak a ka sawi fiah duh na a ni ta a. Rinna hi a na mai lo. Rinna tiin kan sawi ta a. Kan rinna chuan a duh duhin min ti ang. A duh leh kan lu min meh kawlh sak ang a, sawi theih kan nei lo reng. Uai mi hmang tih sawi theih kan nei lo. Pathian phalna lo ka chungah thleng thei si lo va. Tuna ka chunga thil thleng zawng zawng hi Pathianin a phal a tulna a nei ni ka ti thin. Mahni pawh ka lungawi lo dawn a thil pakhat na na deuh tur hi tisa chuan min ti a ni. Ka fanau ten aw Lalpa eng nge maw hei hi tawn kher a tulna le. I tih tir a ni leh pek maw? ka ti a. A hnua kan hmu chhuak chu aah i lo ti dik leh zawk he ka ti a. Ni, Pathian hian tul lo thil a rawn thlen lo. Mi hau tur te, mi rel chhe tur te a rawn tir thin. Maw? Ardi, mi rel chhe tur te a rawn tir a nih chuan a phal a ni mai lo. Pathian phalah chuan i Amen phawt mai ang u. Heng te in ta maw? Heng te pawh in ta maw? Nia, kei chu damdawi man ah hral zet tawh. Amen! A ti ang khan vawi khat chu kan thiannu khi khi chuan nun khi ka awt, mi nun hi ka awt lo viau va, khi nu nun khi chu ka awt. Ka rualpui chauh a ni nghe nghe, Durtlang ami a ni a. Khi khi chu Isua a ang berin ka hria. A nun a, thusawi a thiam lo em em a, kan han kal khawm hi chuan thusawi ah min hma theh a, a nun ah ka tha deuh bawk si lo a ka zak thin a, chu nu thil sawi chu kan sawi chhawm lo. Upa dam lo kan kan dun a, tah chuan Pu Var, nimin chu Pathian lamah ka tang duh lo ve a, ka hah ni leng al mai a ti. Aw, nang tehlul engti ziangi Pathian lamah te tan lo ve teh tlat ka ti a. I e. Ka faten thlai chi lo thlak rawh, kan thlak thiam si lo i bawng hnute sem zawh ah min tia. Tah chuan aw le ka tia, aw le ka ti tawh chu tih ngei hi ka duh bawk sia ti. Kan chhuak dawn a, ruah rawn sur ta ka lut leh a, a sur a sur a. An reh a, ka chhuah dawn apiang chuan a sur leh keiin a sur loh ka duh a, thlai chi thlak ka duh a, Pathianin a sur tir sia, nileng mai chuan chutiang chuan min bei min bei mai a, a sur lamah khan lo tang hle hle ila chuan hahdam mai tur, ka hah nileng al male an ti mai chu kum nga chhung ka nun min zirtir. Pathian rorel nei chu ruah sur pawn Amen. Ni a sat leh Amen. Maw? Covid a len leh Amen. I lo thleng ta ni maw? Hri te leng bawk ang ka Lalpa khan a tia in va lo thleng har ve tih mai mai tur a nia. A ni lo mi. Lalpa rem ruat lo do dal a hel nun hi a awm tawh loh chuan mihring hahdam thin. Hahdam, hahchawlhna ram, chawlhna ram i panin ka hmu. Aw. Hla thu thenkhat te phei chu Kan sa sual lui ngat a, eng nge ni kha? Vawi khat chu khawhar hla Ni ropui a lo thleng dawn ta tih kha kan sa nge aw. Ni ropui a lo thleng a ta e, kan nghah lal Immanuel. Engtin kha? Sual leh ramhuai tlawmna ni chu chhandam fate kan zalen ta a ni. Chu mi hunah chuan hlimin ka zai ta. I lo la kal tur future in ka sa duh lo. Tunah ni ka chen ni. Ka sawi dan chu i hrethiam em? Ah, nakin a lo la thleng tur khan ka sa ve lo. Tunah hian vanram chu a awm a ni. A chhan chu vanram chungchangah pawh hian a nei zawng zawng a hral a, chu lo chu lei a, a nei zawng zawng a hral a, chu tuikep lem chu lei a tia lo awm le. He mi phal ralna ramah hian Van nun a awm thin a, hei tunah pawh van ramah ka awm a ni. Khalai khan min haw viau pawh ni ula, hremhmun ein awm a ni mai, a hrehawm mai mai. Khang ang chiah kha. He mi nun Krista ah hian i Zoram mipui Kristian te tan hian ka awhsak mai ngawih a ni. Ka chang ring thei bawk si lo. Hremhmun ah hian ka lo va dak leh du du thin a, rinna ka lut ni tichuan pasal te, nupui te, unau ten min tihna zawng zawng te Pathian phalna hnuai leng a nia, eng nge maw chhan tak chu le tiin helaiah hian pakhat ka la sawi fiah duh awm. Mosia khan Pathian hmel hmuh a dil a, Pathianin ka hmel hmuh nung dam a awm a nung ngai lo e tia, ka hnung lam chu i hmu thei ang a tia. Lungkei kak karah ti hian a dah a. Pathian a hnung lam atangin a lo kal a, sir a hmu thei si lo a, a hnung lam a hmu thei bawk si lo a, a hnung lam chu a hmu ta. Pathian hnung lam a hmu. Chutiang chiah chuan thil lo thleng kan duh loh lutuk mai, a lo thleng te hi, aw Pathian ti a ni reng mawi. Kar khat hnuah te kan hre chhuak a. Ah, Pathian tih ni reng mai a, khalai thil kha kan duh lo viau a, heti chu ni lo sela, umm tih a kha. Ah, pa pakhat pawh a in a kang vek mai a, heti reng reng zawngin thingtlang pa nia Aizawlah i peng thla mai ang u, i sum leh pai dehchhuah te awl zawk ang, buai hma khan a ti a. Buai a nih meuh kha chuan Aizawl palar a tling tawh a, ka in kha kang lo sila chuan pamawl takin thingtlang han ka awm mai mai dawn a ni a ti. Chutiang ang chuan keimahni nunah hian Pathian hi a hnung lamah kan hmu kan hmu a, vawiin niah chuan Pathian hi hmaichhanah helam thiin hmel hmu nung dam an awm tlat lo vangin ka ngaihtuahna dan thiin Pathian hi a hmai hmaah ka hmu ve zing ta khawp hian ka hria. Lalpa i ti leh pek ta ni maw enge maw chhan le te hi ka hria. Enge tinge hei mi sawisel tir vak mai, hetianga tinge ka fel lohna pawh ni hauh lo a i ti tir tak vak mai. I phal loin thil ka chungah thleng thei bawk si lo a, ka thatna turin engkimah ro i rel a ni bawk sia, hei hi ka thatpuina tur hle lo pawh ni ila, Yes, Amen kan ti phawt mai nge tih hi kan tih dan tur niin ka hria. Ka sawi lui ta teuh a nih chu. Lalpan kan za tan hian malsawm rawh se ka duh ngawih mai a ni. A nih leh nichinah Numa fakina a rawn khel deuh kan sawi tan tirh dawn a. Kan tunlai khawvelah hian Noa damlai ang khan hmangaihna te dai chho ta a. A Lalpa rawngbawltu inti ten nun ten awm tawh zia laia hi ni ang taka lang si a ni si lo kan tam ta em em a. Chu nun chu vawinia hian Lalpan kei ka sawi ve fo ah chuan Lalpan a duh tawh lo lemchang nun hi ka ti ve thin ni. Chung zawng zawng chu ka ngaihtuah a, tunah hian kan rawngbâwl tawh dan thin ang khan em mi Lalpa rawngbâwl leh kan tum. Tun kan Covid boruak atang pawh hian a tak hian a lang chiang lutuk ka ti a ni. Tah chuan, umm, tah chuan tunah hian a changin tiraw boruak a rawn inher danglam deuh a, kan zalen leh deuh hlek a, a biak buk thianghlimah te SOP kaihhruaina in inkhawm leh te min phalsak a. Tah chuan chutiang anga lemchang nuna rawng lo bawltu te pawh chu a huam tel ta a. Tah chuan a huam tel dana chu a lemchang nuna Lalpa rawng bawltu te nunah chuan inkhawm te hi kan chak ta reng reng lo. Amah fak te hi kan chak ta reng reng lo. Chutiang anga tun hmaa lemchang nuna Lalpa rawng bawltu hi vawiin Lalpan a duh tawh lo. Chumi vang chuan kan khawvel nun hi her danglam a duh tawh. Ama fa dik tak ni te nun hi vawiinneah hian Lalpan min koh chhuah a duh tawh a. Tihian ka ti ka ti fo thin ka sawina ah pawh RD phei chuan a hre ning hlei hlui ang. Genesis ah khan bawhchhiatna avangin an biru a, Adama leh Evi. Tah chuan Lalpa Pathian chuan A ama anpuia a siam ropui taka min siam min din a nih avangin tah chuan Eden huanah khan hlim leh lawm taka nitin a lenpui thin te an ni. Chutiang anga an mit a lo var a chhia leh than lo hriat takah chuan Lalpa an hawisan ta a. Lalpa Pathian chuan Adam, Adam khawnge in awm tiin a zu zawng a hmangaihna avangin. Vawiina chutiang ang chiah chuan ama fa a rawngbawltute tam tak hi he Covid kal tlang hian Lalpa hian a dam a dam khawngei awm a tih ang khan Lalhmingthang Lalhmingthang khawngei awm tih hian i min ko min zawng a ni. Avang leh chhan chu enge ui re reng chung siin Lalpa rawng kan bawl a, kut thianghlim si loin Lalpa rawng kan bawl a, Maw? Sunday lo nia kawr chungin necktie nen a khati khan a nalh tawkin a biak buk thianghlim ah khan kal thin. Tah chuan hetah a hma chuanin inkawng kawngka atangin kan pi leh pu te hun lai atangin Lal Isuai Lal leh Chhandamtu a lo pawm ro an ti a. Ringtu tha tak tak an rawn chhuak. Kan rawngbâwl dan hi a harsa tawlh tawlh a, a buaithlak tawlh tawlh a, a mihring finna hi a lo sang tel tel a. Tah chuan vawiin aw kan thiam lutuk tawh, pianpui BA neiin Lalpa rawn kan bawl tawh a. Chulai nun chu vawiin nia hian Lalpan a rem ti tawh lo a, duh Chu tawh lo. tak chu nia ka sawi thin. Aw, khalai taka kha eng Ka ka en khatiang tel a anga ni. kal te kha Aw, ka en engvang tel nge a ni. vawiin nia hianin i an man an mahni nunah hian kan dam ang, a dam thlak loh A dam thei a dam lo. thei lo. Enteh, tiang deuh hi a nia. Tunlai hian maw Pathian ko ni lo rawngbawltu mahni in ko chawp Mahni in bar lut mahni in bar lut mahni in ko chawp an awm ta a ni. Kan chhiar anga Korin thawn khatah hian i bung khat maiah hian tiang hian a sawi a, helai chauh hi kan chhiar teh ang. Unaute u, a kohna cheu hi ngaihtuah teh u, tisa lama mifing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi. Tisa lama finna paih phawt a ngai, tisa lama felna paih phawt a ngai heng ho hi a ko lo. Tunlaiah hian Kohhranah BA nia ni hi chu hman tlak deuh ang, MA nia ni hi chu hman tlak deuh ang. Chu rual vel chu kan ni lo mi ti tak takah chuan mi fel mahni felna ah hi Pathianin hman a tum lo, a thlarau thianghlim hman a tum a, rawngbawltu atan chuan a thlarau thianghlim kal tlangna mihringa chu mi tlawm an ni fo. Ka sawi dan ka sawi thiam dan ni chu lehkha thiam sang pawh ni se engmah an nih loh hmu chhuak ho a hi ko. Chutiang ni lo in ko chawp mahni felna a Pathian chu hre ve understanding eh thluak hriatna a hre thiam em em mi fel si lehkha thiam si khang ho kha kan chawi mawi a. Kan sawi eng leh lawk. Aw khati lai kha chu sawi leh takah chuan. Primary zirtirtute, High School zirtirtute thlarau nun nei meih si lo kha Kohhran upa an thlang. Chu chu a mipui nawlpui hian kan eng lo a, marawh chu thil pakhatah hian inzep thei a awm a. Chu chu thil pakhat a awm a, Kohhran upa tih te pastor tih te te chu a nihna tak tak sawi duh chuan administration chungchangah administrator an nia, roreltu mai an tia. An rau em em pawh ngai lo, tisa taka an fel chuan rorel a fel thlup chuan a pawi vak pawh hian ka hre lo va. Kan ngaisang lutuk hi a dik lo ve hrim hrim a, i Kei chuan ka ngaisang der lo nia. Tin upa te hi chu maw keimahnin kan duh a kan thlan a nia. Mahse pastor te ang te hi chu anmahni in an thlanna an hmu a ni ta maw. Tih tak em ah chu chuan MTH tih te doctorate degree thleng hian BD tih ang reng te hi chu Hindu pa pawh Christian ni miah lo in first division an pass thei tho lo. Lehkha a thil alawm. Marawh chu Kristian kan nia an zir a a tha ta lo ve ka tihna a ni lo. A tha tho. Kha kha anmahni lam an inhlih thlak fai pak chuan an tangkai hlei hlei pawl a te pawh mithiam filawr a nia amah lam an paih thlak tak tak chuan pawl hi awm ta lo se a lehkha thawn te hi a awm dawn lo tihna a nia a ka tan chuan nun hi buai vek ang. Pawl a phei chuan mahse amah inhmuh danah chuan hetah pawh ziak nge. Krista Isua misualte chhandam turin khawvelah hian a lo kal tih hi a rin awmin a pawm tlak em em a ni. An zinga a sual ber ka ni hi ti. Tirhkoh Paula pawn tenawm ber sual ber ni thei a zuk inhmuh chhuah hma chuan koh tlak a ni chuang lo. Mahse chutiang a zuk inhmuh chhuah hnuah chuan mithiam hlei hlei kha hmanrua tan an tangkai. Chutiang ang chu ni a, kan inchawhchawrawi ta nuai a tunah khan i sawi ang khan i a a na lutuk mai thei a, i tunlai hian ka ngaihtuah thin a, Isua te hi i Kohhran te pawh hi mifel Kohhran ni ta deuh hian ka hria a. A fel lo deuh zu rui chunga lo lut te chu kan ngai thei der tawh lo. A mamawh hlei hlei an nia lo, Isua mamawh tu ni tawh. Isua lawng zawng tak, midang te chuan pastor pakhatin a pastor pui bawk, a hming pawh an sawi lawl lawl teh ang, pawi lo. Pu Chuau he tia lo mai. Pu Chuau te zawng an fel e, Isua tel lo pawh hian an fel pha hrim hrim a tia a lawmawm dawn nge lawmawm dawn lo pawh ka tan hian thiam har deuh. Mihring nihna taka fel hrim hrim kha awm ve thei. Kha mite kha chuan Isua an mamawh a mi? A chhan chu kan pian zia mihringah hian maw Pathianin a kan zia keimahni chi hrang hrang a dah ta. Sual pawi sual khawih miah lo, naupan tet atanga sual khawih reng reng lo, hei khawvel sual lam pawh in Mahni thum pawh in reng veng reng lo thei tlat. aw. Zirna kawngah graduate hetah professional hial pawh ni phak khawpa rawngbawltu an awm. Mahse chuti mek laiin a sirah khan a tleirawl chhuah phat atangin inah pawh awm ngai lo, rui reng mai, ruk tur a zawng reng mai tual a that. Mahse kohhranah a awm tho. Mahse chutah tak chuan Lalpa min thlir danah chuan a rawngbawltu khawi zawk nge Thlarau Thianghlim baptisma ti tlat. Thlarau Thianghlim baptisma nei lova rawngbawltu hi ti ti mahse la maw an tui hi a hal tawh thei lo reng reng. Aw chhungril tunah khan a hal a leh thei lo a ni. Chuvang chuan zungawl vei a rawn piang thar ta a, inthlahrung deuhin kohhran a lo tel ta a. Chutah chuan a nihna a inhre em em a ni china i sawi ang chiah khan maw A chak tisa chana pawh pianpui nei reng heta sim thei chuang si lo awm reng nun hi kan pai ta a ni. Aw, thuhriltu pakhatin a sawi, Pitar hnenah pawh ka pi a nih leh tunah khan tisa chakna e i nei e e, tisa chakna nei ni la awm em a tia, awm e a tia. A nih leh tisa chakna nei lo i awm ta leh eng ang mi ngei niang a tia, mi a ka niang a ti. Mi a mi ang lo a ni mai dawn a ni. Chu chu Pathianin he hringnun ziaah hian a dah tlat mai a ni. Chu chu i tam tak chuanin kha a tisa zia power kha mi a lo lan a Pathian Lalpa tih reng nachang a hriat loh vai i chuan maw lo ka dai tel leh mai ni aw ka chu ka duh lo nia aw an ei puar ka ei puar engmah ka ei pe aw ka ei puar thil Nula tleirawl keini ang putar in kan han en vung vung a. Kan kan la awt viau mai kan hmuh te hian a va tha em a heng ang ka la hrisel a ni si ka thianpa in a tia lo ka thianpa in a tia a Thuampui atanga Treasury Square thleng chu chu Salvation CSM a nia a Thuampui atanga Treasury Square thleng motor a han tlan phei a Nula hmeltha kan hmuh tawh loh hi chuan doctor in entir a ngai kan ti zel lo a ni e ti. Chu chu min pe hrim hrim. Khan lo ei ula kei chu ka ei lo bawk ang ka lo sawi ang a ka lo sawi ang a ka rilru a awm lian em em e thin a nia nichina ka puin a sawi lai khan keimah lo in man zawk na ka nei a chutah chuan Isua rinna tak Ka ei duh dawn. Ka nun e chutah chuan kei pawh chu mi nunah chuan min hlim phum ve tawh a ni. Mahse min hlim phum a, chumi rinna chu kha rinna a Lalpa ah ka tih zel na chu ka pasal pawh ka kalsan dawr dawr, ka fate pawh ka kalsan dawr dawr, inchhung reh inrelbawl nu ka nihna ang pawh a thil thei lo khawpin chu rinna Lalpan a ti mai ang, Lalpan min thawhsak ang, a rawng ka bawla chanchin tha ka hrilh chuan min tihsak ang ka ti zel. Ka ti thei zel chung lai chuan maw zel a na. Inchhung kha buai dawn emaw ka ti a buai reng reng lo. In lo buai em? Buai nang ti zel. Mahse kha tiang ang reng khan ka awm lo chung lai te chuan kan bungrua te hi kan en a, thutthleng te hi kan en a, a van tangkai tak em. Mahse a ho tlat. Hrethiam em? Sum leh pai te kha ka mamawh chu ni, thawmhnaw lei nan te, ei leh in lei nan te, Chhung inrel bawl nan te mi inluah kan ni kan mamawh ngawih ngawih a hlu lutuk mahse ka nunah hian a ho tlat Sofa te pawh kan mamawh. Aw khatiang kha kum nga chhung velin kan awm a khatiang khan tunah hian awm ta reng la chu mi a min ti daih tawh ang mahse kha kha Lalpan a phal tlat lo enge min zirtir a duh amah chiah a nun amah a innghah tak tak na nun ka neih theihna tur khan kha kha min lo zirtir a lo nia. Chu mai pawh ni lo chhiahhlawh nun te min han zirtir a maw? Chung lai nun te chuan e kan ina darthlalang pakhat pawh ka nawh peih lo kha biakin darthlalang kha kar khat chhung min han nawh tir chu maw? Chaw ka ei thei lo, kan pa in bawngsai ei thei ang, bawnghnute ei rawh an ti min tulh min han pe thin, ka lem thei chuang lo, ka cher chuang lo, ka chhe chuang lo, ka ril a ṭam chuang lo. Chu chu ni Lalpan a practical, a practical tak tak mi mi kha zirtir ta nih chu maw? Chu chu tunah hian kan ram hian chu chu a mamawh tlat mai nih chu, kha practical kha. A theory hi chuan kan pass vek tawh a, a practical hi kan la pass thei thei lo ka tia. Chu chu tunah pawh hian engatinge hmaiin tuar tir kan sawi ram zawng zawng pulpit tlanga kan au te. Hetah ministry ah a ni emaw, missionary pawh lo ni rawh se, Synod Revival speaker pawh lo ni rawh se, Lalpan a tawk a ti rih a kan hmai min tuam tir a ni tih tih hi tunah kan harh lo reng reng. Chutah kan kutna tinge sil a ngai fo, kan harh lo reng reng tunah sanitizer aiin Lalpa Thlarau Thianghlim a kut sil a ngai tawh a kan harh si lo va. He ram hi min pe nasa lutuk a ni nikum te khan maw? Tunge kan hmai min tuam tir tih hi Lalpan a tih a ni tih hi kan hre lo reng reng. In tawng tam em a hmui tuam a hun em in ti. Aw, khalai ram te kha kan man pha lo reng reng a, hei hi ni nikum hmasa i lockdown tan tirh khan biakin ah kha February lo nia March thla chho atangin kan in lockdown chho a, biakin ah khan thla hnih March leh April kha chu ka zuin khung ve a ni, chhunah zanah tawngtaina nen Bible nen Biakinn a hnai bawk a kan tia, lockdown pawh a rukin a chhuah thei ka tia biakinn an ka zuk chuta min pek chu nia vawiin ni thleng ka la up a nih chu maw. Mahse ka nunah hi chuan a fiah sawina hun a awm lo reng reng. Mahse ka sawi hi chuan keimah pawh hi eng nge ni a dik hi ka tih rual hian ka ip si a ni. Hrethiam em? Kan harh si lo a, kan harh kim si lo a, harh kim hi chu har dawn a a theih loh ka hre reng. Ni tinin tiang Thlarau zalen ngei chu va nuam, vawiin hi kan zalen tawh. Aw, inkhawm tum ka nia mahse helai kha tul tlat. Chahnu ka inkhawm Khatiang zawng khan Kolosip Mak ka ti mai mai chu maw? An rawn khak a. Vaccine kha sorkar leh sorkar leh YMA in kan tangrual an tia maw chuan chu chu vaccine kha rawn sawi tawh suang che min ti. A vaccine lam hi chu ka dawng lo a, mahse hmai kan huh leh kan han in kut sil vel kha chu ui Pathian kha. Vaccine ka sawi na chhan chu kan i leh hemi covid hmai te kan tuam maw ka khami ka sawi awmzia chu Lal Isua aia hlauh kan nghah lutuk zawk a maw Isua hlau si lovin hri kai kan hlau kha khami kha ka sawi nasa ni ta. Vaccine hi lak a lo tha a maw ka tihna chhan kan ti lang che. Kei chu vaccine atan hian Isua hi ka ring em em a ka duh tawk a mahse ka buai ka buai ta mai a ni. Dam lo, damdawi lo ka khan thei lo, nun phal lo. Eng hai dik dawn lo ka ti mahni khan vawi khatna chu kan ka va in injection tir a chu. Isua ka ring ta lo tihna lam ni lo in khami nun phuah khan permit atan khan a tul ta tlat mai a. May ni sawmah hianin a second dose ka la leh a. Damdawiin ah ka lut thei lo a, sawtah Trinity ah pawh luh dawnin cheng 300 chawiin inhawlh zel a ngai a. Tin, Shillong ah zin dawn ta ila, 10,200 velin ZMC a va test phawt a ngai.